Aw, hello. Aw, Pu Hming hei SL Collection Mizo YouTube channel atangin a nia. Aw. Aw, eng nge hun kal tawh a i tawn hriat te leh a hnam sipai in tan lai vela in han khawsak dan vela kha a ngaihnawm riau in ka lo hria min min hrilh thin a. Kawmna hun tha deuh mai min han pe a i chungah lawmthu ka sawi e aw. Aw e, keipawh tiang anga min han keini kar min han kawm ve duh te chu ka lawm khawp mai. Aw, engtiangin nge kan han tan chho ang le? A naupan lai chanchin atangin kan han sawi chho kan han sawi chho dawn nge nia nga tiraw? Aw, ni e, a keini hi Chengpui khawchhuak kha kan nia. Aw. A bul atangin han sawi ila, ka pa hi Zokaia a nia, ka nu hi Lalngengi a nia. Chuan Chengpuia ka piang a, hun eng emaw chen kan tleirawl thleng ti mai ang, Chengpuia khanin kan awm a. Tichuan Sangkhat zakua 64 kum khanin zing Sunday kan inkhawm a hun tak leh a ni leh thla kha sawi thei tawh lo va, a rei tawh em mai a. Kan inkhawm bang kha kan vengah khanin hnah chang tlangval leh tleirawl ho kha lukhum dum khum leh puan aw kawr var ha a kekawr dum Form ang reng deuh a ha khan an lo kal thu thu mai a, an ni eng nge ni awmzia school naupang pawh ni si lo kan te kan han zawh nak chuan he hei kan ram hi India vai lakah a tang a, chuvang chuan India sawrkar lakah a tang a hemi chhan chhuak tur hian independent sual turin Hei kan hotuten ruahmanna an siam a, tihian Centre Volunteer ah kan inpe a, invengah pawh hianin chutiang anga a ram leh hnam tana inpe ve duh te in lo awm theih takah kan lo kal a ni tih khan an lo kal kha a lo nia. Aw, tichuan keini tleirawl nun hmang chho ve ta chu he ni tak chu kan tia engah mah kha kan hre lem lo a, mahse form ang reng deuh hi An siam ve a, chumi form ang reng deuh hming saina tur leh a lehkha kha chhiar ve te a ngai a. Chuta an rawn ziakah chuanin nan tui chungah pawh, boruakah pawh, khawmualah pawh a ka thisen far tawp thlengin ram leh hnam tan ka inpe ang, ka tang ang tih kha Kan chhiar a, kha kha hming ziak hman a ngai a ni. Khatiang ang atang khanin a keini tleirawl hawk lak ta kha chu a engah mah kha kan lo ngaihtuah thui lem lo a, kan lo inpe ve ta ringawt mai a, 16 lai hi Pu Hlawna hovin kan Pu Hlawna ex service man hovin kan awm ve ta. Chuan kan han Khatiang anga pawl ang reng deuha kan han din ve takah chuanin a ruk deuha din kha kan nih deuh bawk avangin kan tih tur hmasa ber kha chu a Pu Hlawna ho khan daiah khan kan lam kan lam ta ringawt mai a, lam kha kan zir tan kha lo ni ta mai a. A tikhan kal chho zel a, kal kan zel ila. Tichuan 70 aw 65 a lo nih kha chuan a ram pum huap khan kha MNF politic kha a lo awm tawh a. Chutah chuan Central Volunteer a inpe lo kha chu thalai tan chuan zahthlak a lo ni tawh a. Khatiang anga ram boruak, politic boruakin ram pum a lo tuam tak sia kha chuan a tam pawh kan vengah pawh khan kan tam ve tain mi tam takin an rawn lut Chil ve ta lam te pawh chu ramhnuai lam tawh lo khan mualah kan lam ta luih luih mai a, khatiang khan sipai lam khan an zir a, mau eng eng emaw silai lem deuh kan suih a, khatiang khan kan lo bei nasa a, chutiang chu kan bul tan dan kha a ni mai a. Tum khat chu eng nge ni kan tih dawn pawh hriat lovin February 66 kum khanin min ko khawm a 60 vel hi tleirawl hawk lak leh tlangval te kha. Tichuan kan Kohhran upa kha Bible kengin field ah khanin kal tur an tia kan kal a, a lo kal ta. Khatah khanin Bible nem khanin chhia kha min lo chham tir ta lo nia. Tichuan chhia kha kan han chham ta a, khatia chhia kan chham ma thil tih tur ang zawng zawng an han tih fel vek tak hnuah kha chuanin insiam tur tawngah kal tur an ti an ni. Tikhan engmah hre ve hek lo e, tikhan kan insiam a tawng lamah khanin kan kal thla a. Zanah kan han thleng thla chaw te kan han ei kham a, kan mi tam tak khan lo awm tawh lo niin hnahchang te Valcheng Dawn Ral Vawng khalai mi chu keini kha Eighteen Battalion an tia mawni aw khamia kan Battalion a kha chuti ang chuanin kan tia an ni lunglei kah tur kha lo nia zanah khan Lunglei pana kan kal tur kha tlawng kan han tan hma khanin Lunglei zan inah kah tur a nia tih kha an lo puang ta. Chu chu kan bul tan dan chu a ni tlangpui mai a. Heti hun laiah kha chuan maw tiang khan kan keimahni phak ang tawk chuan ram leh hnam tanah kan hun kha chu bul kha kan tan bul ve viau a ni. Chutih laia kan a hmaa kan hna ber chu runner hi a ni mai a, englai mai pawh hianin chhun zan zawm hian tih mai tur hian lehkha tanpui tur hian ti reng mai a, keini tleirawl ho deuh kha chu kan rim khawp a ni nghe nghe khatih lai kha chuan maw. Lehkha chu khawi lam pang pangah tengin tlanpui thin khawi lam hawi zawng te nge pek tlang. Hnahchangah te, Valchengah te, Hmuntlangah te. A chang chuan thil tlangah te pawh kan kalpui a, Lunglei lamah te maw? Aw. Kan khua kha Lunglei atanga mel sarih maw lek kha a ni bawk a. Kha ti laiah khan runner ah khanin kan awm a ni ringawt mai keini ho kha chu. Kan hotute Lunglei lam atangin chhun zan zawm ma kal tur lehkha pawimawh an ti a ti khan Lunglei lam atangin tlangval ten an rawn tlanpui a kha kha Kan lo la chhawng a ti khan hnah chang kha kan Battalion Headquarter kan sio te awmna nia vang khan hnah chang lamah hian kan tanpui deuh ber thin. Kan lo tla zep lawk i kan Battalion Headquarter i tih kha eng Battalion nge khalaiah khan ka chiang chiah lo. Kha khan 18 Battalion kan ni in ka hria maw? 18 Battalion chu chu kan sio chu pu pu nghak a Vanlal nghak a hnah chang khua ex service tho a ni ta maw? Khatiang khan hnah chang kha i kan siau thut hmun a nia vang khan kan headquarter angah khan kan neih lo thei lo ta. Battalion khatah chuan engzat vel nge in awm ang? A khatih lai kha chuan kan tam khawp mai a maw rambuai tan tirh kha a ni bawk a, a nia kha kan tam hrim hrim a center volunteer hrim hrim keini vengah ringawt pawh sawmruk Chuang kan awm a nia. Hnah chang te phei chu in za thum dawn an nia, in za hnih khua zet zawn an nia. An ni te phei chu tam tak an ni. Mah khang Ralvawng leh Dawn, Valcheng, Hnah chang, Hmuntlang, keini veng te kha battalion khat anga awm kan ni ta maw? Khati lai kan strength kha chu tam ve lutuk. A ni tak tak. Chuanin Lunglei kah tur tih atang khan tan chho leh teh ang. Aw, lunglei khat ti khan zanah khan kah tur an tia, vai ho dah khawmna tur te engkim kha ruahman khan siam vek a, zan inah hianin lunglei kah tur a nia, tunah hian lunglei kap tur in kan inbuatsaih a, ih kan thianten an hual vek tawh a, tunah hian duh dana kan tum dan tak chuan ih motor in gate an su tlang ang a, ih silai puak lova I capture theih kan inring quarter guard duty kan kit na panga te chuan i gate ah kan lut tang a, quarter guard kan thunun chuan i kan silai puak lovin kan la thei ang tih kha an ti a ni. Mahse kha e a remchang ta lo a niang kha kha an dar khat velah khan silai kha puak ta chu chang chuan kan inkap chu ni ta ringawt mai a keini chu kikawn tlang lamah hian kan tang a keini lampang kha chu tichuan hun engemaw chen kha kan han inkap a sawrkar dawn a kan thianten luh chilh tur an tih hnuah khan anmahni khan rawn inpe ta a ih luh chilh em ngai lo khan. An tui nei lo te kha an ration ta cham vang te pawh aniang an rawn inpe ta a, lunglei kha chu kan la ta anih kha. I hria in ka ring a maw? Kha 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 kan lunglei kah laia kan dinhmun ve awm dana chu ka hriat ve theih dana chu a ni ta. Amaherawhchu. Zawhna kan tla zep lawk i sawi chhunzawm leh hma lawkin khalaiah khan in han bei ta a, i mihring kha in awm ve nual tawh dawn sia silai keng leh keng lo te kha engtin nge ni khang velah khan hotuten ruahman nan siam thingfak nen in duh thil a chem nen a rem rem nen in bei ve ngawt nge ni khatiang kha engtin nge ni A awmzia takah chuan silai kha a tam lo. Aw, silai kha a tam lo ta. Pakistan, East Pakistan tanga tlem azawng an lo lak chhoh sa kha tlem azawng chu kan nei ve a ni. Mahse, kan vanne siamin AP ho kha tilaia tun hma chuan AP kan ti mai a, Assam Police, Armed Police ang ho kha i Mizo deuh vek an nih avang khan anni kha an lo inpe I kah ngai lo khan an lo inpe ta. Kha mite silai kha engemaw zat kha kan ring nghal thei ta, kan nei nghal thei ta. Chungte chu i kan tangkaipui ta em em mai a. Mahni Mizo puite na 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 te kha chuanin khati lai zalen a sual te kha chu an lo duh ve tho sia. Awlsam te khan an lo inpe ta a, khamiah khanin kan awlsam phah ta. Tichuan lunglei te chu A, sawrkar khat dawn lai chu kan inkap ve tho mai. A nih tak chu. A nih leh ka pu Lungleia inbeia te kha eng battalion nge an nih, eng eng sipai nge an nih i hre thei Assam Rifle an nia, 18 Battalion an ti. A nih tak chu, nih tak chu. 18 AR an ti thin a maw? An tawn khirh ve reuh viau lo maw tan tirah chuan. Ekhai a, anni te chu sawrkar na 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 chuanin silai te an lo nei tha a, silai mu te ren ve hek lo. Keini te chu East Pakistan atanga a hma an lo han chhek tlem che kha ni mai a. Silai mu te kan neih tam hle ni te chuan ren ve si lo ri hum hum mai a, silai khatiang ang thawng hrilh hrilh ngai lo na na kha a thenkhat te phei chu a khur te pawh an khur hial alawm. A nih tak chu. Hlam in maw? Hnam sipai a kal ve tho ah chuan maw? Aw. Ekhai a thenkhat te chuan khur alawm. Silai mu kha rawn vung nasa thin sia maw ving fual fual an rawn kap zawr zawr mai ni chu LMG te an lo ngah a. Sawrkar na na chuan sawrkar sipai na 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 chu an thawm a na a. A hlau ei tlem a, ngaihtuahna nei tlem deuh tan chuan hlauhawm ve tak pawh a ni reng a ni. Silai mu kha ving thur thur reng mai bawk sia maw. Mihring in inchan nasa em? Chan nasa lo ve, mihring chu hei Lungdai khua hi kap hrang a an tia, chu chu an kap hlum a, chu lo chu mihring chan awm kan nei ka hre lo. A nih tak chu e, in che tha hle mai a, turu hun lai tur chuan sawrkar a chak zawk leh thil thi thei zawk, hmanraw nei tha zawk han do A chak lo zawk in han bei mai chu rin ai chuan a hrehawm duh dawn em e ka ngaihtuah. Ni e. A, hei chhim lam atangin chhim lampang hemi battalion ho khan an rawn bei bawk a tikhan khawthlang lam atangin tikhan kan fuan khawm ve tak meuh kha nia maw lungleiah khan a tam chu kan tam ve ang. Mahse zan thil te nia khami kan inkah than zan te kha chuanin Ni kan inhriat pawh chuang lo a, hotute erawh chu an inbe pawh thei mai thei a, khatih lai chuan tunlai angin phone awm ve hek lo. Khatiang kha a ni mai a. A nih chu. Chuanin khalai lunglei belh lunglei kha in han la fel tak a, mahni hma zawn zawn a mi thil in la a, in nei mai nge ni a, I entin nge ni in hotuten ruahmanna an siam a, East Pakistan lama in chhuk ho dial ta nge? Engtin nge khata tanga i dak runner ang ngawt kha chuan in kal i kal tawh bik lo nge ni a, engtin nge i kal chho vel dah nangma hun tawnah khan min han hrilh chho leh ta che. Aw, kei chu keimahni ho kha chu khi tuna DC office kan tih khi maw, DC office ka tih DC i Bangla khi khilah khianin duty in kan awm a, khang lai chuan SDO a nia lunglei awptu kha. Aw. Khami CDO Bangla khan kan awm a, sorkar khat pawh khan zan hnih zan thum vel zawng khan a awm ve hman tiah khanin India sipai khan lunglei khan rawn lut ta mai sia dawn a, khatah khanin e tiang chuan a dik dawn lo e kan ti a, engmah chutiangin thil lak leh mahni hma hma la lo la tawk te chuan awm pawh a ni maithei a. Amaherawhchu i kan hotute chuan treasury a pawisa te eng eng emaw te chu mahni. Keimahni ho in enkawlna tur atan te chuan an lo la chu ni ngei tur a nia. A bak a sipai ti mai ang a khami an na zawng kha chuanin engmah lak kan nei lo keini ngatah phei chuan maw? Chuan keimahni khua chu hnai te a ni bawk a, keini chu Chengpuiah chuan kan hawng chho ta daih a. Chuan a tam zawka chu lungle atangin leh hmun hrang hrang atangin East Pakistan lam kha an pan ta. Keini chu East Pakistan pan lo zawngin kan awm ve thung ta khua tikhan kan awm ve ta a ni engemaw chen kha chu. Chuan khuaah in han awm ta, khuaah chuan engemaw intelligent ang deuhin khami hnam sipai ho intelligent ang deuh leh dak runner ang chuan in la awm chhunzawm zel nge nihna te an pe che em? Kha Ah, khan. aw a hming chuanin Lance Corporal an tia Aw. kha tih lai khan ih kan ni ve a. Umm. Mahse khatia inkah ram buai an lo ni tak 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 kha chuanin ih silai Keng ho eng emaw zat khan awm ta. Keini te chu tual chhungah khan tikhan i khatianga khua lo kal te lo tanpui tur ang deuh khan kan lo awm mai mai ta ang deuh a nih chu mahni khuaah maw? A nih tak chu. Khawiah mah chhuak vak lo khan kan awm ta ber a. Hun i hmang rei em chu lai hmunah chuan chutiang deuh te i chhuak lem lo mahni khua. Kum khat ang chu ni mai. Sawmruk paruk kum chu ka hmang ang chu ni mai. Chuan i sipai tak tak ah kha chuanin sawmruk leh pasarih atang khanin underground tak tak ang khan kan awm ta. Chumi chu a nih leh maw kan inzawt detail deuh hlek te ang ka pu min lo hrethiam la. Khalai hian i Lunglei in kah hnuah khan i hotuten ruahmanna fel tak an siam a, then chu East Pakistan lam an chhuk ta hum hum ta in ti teh ang. Chuan a then chu helaia district ah te ka tih town ah te i thingtlang ah te duty tur hrang hrang khan in dah ta chuan nangni chu Chengpui lamah in haw leh ta. Khatah khan kum khat hun i hmang a, Lance Corporal rank kha i nei ta a. Chuan hun an lo kal zel a, khatia sipai pangngai eng nge ni khatiang A silai keng ti mai ang hnam movement a army pangngai a i battalion in han kal chhoh vel dan a kha min han hrilh chho leh ta che kha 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 min han tih vel dan a kha. Aw ni e, chutia kan veng a kan awm kha kan veng ah khan vai sipai ten lo kal thin avang khan chu chuan khua kha khawm a ni tawh a, Zobawk ah an khawm ta kan veng kha chuan Zobawk a khawm kha Kal duh lo kha tam tak kan awm ve a, chu chu ramhnuaiah kan awm a. Chumi ramhnuaia kan awm thina khan min rawn luh chhuah zel si avang khanin a report turin headquarter brigade headquarter a report tur khanin kan kal a, min kan hotu ten min tir a. Tichuan chutah chuanin battalion kha ka va zawm kan va zawm ve nghal a ni. Ka nau Ngurliana nen. Chuan chumi atang chuanin i battalion i T battalion tih kha a hma a Dagar Brigade an lo tih thin kha T battalion a lo ni ta. Tichuan T battalion chu kan va zawm ve ta. Chuta tang chuan kan underground ve ta a nih chu ber a. A fiah ta e. A chhan chu khatia khawchhung vela tal tal kha in tan pawh hlauhawm a den thei tlat a tiraw? Ni e, teh kha kha a hlauhawm ve bakah kan rilrua hma a kan lo mihring a ka sawi kan lo intiam kam ve tawhna kha ram leh hnam tana mahni phak ang tawka a theihtawp han chhuah a khatiang a awm ve kha rilrua khan duhna lo awm bawk nen kan lo intiam ve tawhna lo ni bawk nen khan khati laia bawpui zinga a battalion a A force a han awm ve tak tak a kha duhna thinlung kha kan lo nei ve tawh a, tichuan kan han zawm ve ta kha a nia, tichuan T Battalion ah chuan kan zawm ve ta a ni. A ni ta si chuan T Battalion chu in han zawm chuan khutah i Sazek tlang dung lampang East Pakistan lamah chuan in chhuk thla ve ta nge in training chhoh vel dan te pawh kha? Chhuk thla lo ve. Tichuan T Battalion chu kan han zawm ve ta, Mizoramah khanin Sawm sarih, sawmruk leh pariat, sawmruk pakua kum tir thlengin Mizoram ah khan kan awm a tichuan kan Battalion Commander chu a tirah chuan Pu Van Pu Vanthanga a nia. Tichuan kan tuaisi chu Major Pa Zawna a nia, Lunglei kan tuaisi a ni ta. Tichuan sawm sarih leh. Aw 67 kum a lo nih chuan July thla ni ta in ka hria. East East Pakistan ah khanin Ruma ah contingent turin kan kal leh ta. Tichuan Ruma ah chuan contingent lo thleng a kha kan zu la a. Chu chu July thla niin ka hria. Tia Brazilian nen kan kal ta. Tichuan chutah chuan ralthuam theih ang ang LMG te ah eng eng emaw kan zawh tukin silai mu te pawh kan zu pu kan zu la chhuak ve a ni. Ruma ah khan an Major General a lamah an ti a, chumi chuanin min lo hlan a. Chungah te chuan training te chu kan han nei zawk zawk a, sawrkar khat kan thang a, chuan kan han chhuak chho a, chumi hnuah chuan Mizoram ah khan kan zin kual ta deuh reng a, heng lai keini chu Ti Brazilian chuan heti lai Lunglei leh Thenzawl inkar hi kan bial a ni mai a, tichuan helai velah kan bial chhung ka ti a, ramhnuai te camp sahin kan kawi kan kawi kan kual kan kual ta mai a, chutiang chu Mizoramah chuanin sawmruk leh pakua kum tir thleng chuan kan awm a ni, kan battalion kan battalion pawh chu maw. A nih chu chuan Ruma han bek leh ta Ruma ralthuam line Zukala khan i East Pakistan ho khan engkim passport vel in hre sa vekin hotute ruahmanna hnuaiin zu kal anga tiraw? Aw. Eng silai lai te nge i la hre thei em in lak tam deuh ber ang ralthuam Kan lak tam ber chu rifle pangngai hi ni mai a. 303. Chuan aw 303 rifle chu tin Tommy gun te leh LMG kan tih light machine gun ang chi te maw khang ang te Tommy gun te chu G3 an tih a G3 ni lo nge ni kan sawi mai dawn a aw Bretta kan tih ang te Sten gun te pawh a tel ve tho mai khang kha puak rang chu engemaw zat chu a tel ve tho a mahse A detail tak erawh chuanin ka hre ta bik lo. A ni ta si. Hand hand grenade hand grenade te rocket launcher. Aw hand grenade te pawh kan la a. Hand grenade te pawh engemaw zat chu kan la a. Tichuan a mu kha box engemaw zat kha kan ak bawk a ni. Chutiang chuan silai chu contingent kha kan la a, kan chhuahpui ta. Tichuan chumi kum vek chuan kan bial chhunga kan han thlen phei tawh hnuah Cape Rian chuan anmahni bial chhungah tikhanin an contingent kha an awmpui a, keini pawh keimahni bial chhungah khan kan thleng phei a. Tichuan khitah Kha contingent-a kha army headquarter-a dah tur a nih avang khanin 67 October thla, November thla tir lampang pawh a ni mai thei zawk mah ka chiang ta lo a, khi lam khawchhak lamah chuan zo ngam an ching a, an at tawh a. Keini lamah hian a hmawr a hmin tan tih ang chauh kha a la ni ta. Chuvang chuan October thla tawp lampang a nih ka ring a maw? Chuan tlangpuiah khian army headquarter a awm avangin tlangpuiah chuanin ih kan contingent chu dah turin kan chho ta. Khi lai tlangdung vel chu kan suar chuan nasa mai. A nih chu a nih chu. Chuanin han let leh lawk ila ka la ui deuh. Chulai East Pakistan, East Pakistan tur an zu chukna kha. Aw ni e. East Pakistan an zu kal khan eng nge ni i kut lawnga insual dan tih te, bomb kam dan tih te eng eng emaw kha tiang. Khang kha chu engmah min zirtir tel lo. Tel lo, a silai la ringawt chuan. Khami tum kha chuan a silai lampang aw khami arm drill ang deuh ngawr ngawr kha a ni mai. Khami i silai kah dan vel te leh i ral beih dan kawng hrang hrang te kha Min zirtir a, chutiang chuan training ang reng deuh kha min ti a, khami explosive lampang ang chi reng reng kha chu a awm lo, amah chu hand grenade paih dan te erawh kha chu min hrilh tho ta tam maw. Hand grenade paih dan leh a dinhmun te kha erawh chu min hrilh fiah tho ta. Chuanin in rawn let chho ta, heng lai lunglei leh chheh vel ram ngaw chu in sur tlun nasa se, i hre chiang ngawt lo maw buk in sakna te. E, hre, hre ve tho ve. A kham awm dan, a tlang dung cheng awm dan te maw? Ramri mual let sawmi reng tlang hnuai mual let pharva he lampang i chhim khawchhak lampang sia sawn pharva vai BSF ho khanin enge report a awm nge ni zing kan chaw ei dawnah khan min rawn kap ve khang lam leh nghal a rei vak lo chu kan han inkap a mahse a an tawlh leh hma a. Kan rit hlawm bawk sia, mahni thuamhnaw nen, silai mu nen engkim mai kha ei tur nen khan kan in ak rit sia. Inkah zan ti ni maw? Ki mahni battalion kha sawmruk kan niin ka hria maw? A nuam tham dawn a nih chu. Aw, ke battalion kha chutiang zat vel bawk chu an nia. Kal kal ho kan nia ke battalion nen khan contingent la tura tirh kha kan nih avangin. Kan han kap leh rial awm hawn lamah a duh aiin min kap rei lo lutuk a, an tawrh hma lutuk kha han inkah zan vel te kha kan duh mai mai a, a ngaihtuah tlem thlak ang reng. Inren tlem kan hotu ten inren tlem an duh teh lul nen khan. Khang hun lai kha chuan inkah zan kha chu tha lai kha chuan a ruk chuan in dung chu tiraw. Ni te reng e a. Aw ka hrethiam mai. Chuan a nih leh ka pu te nin han kal theuh in han kal chu tlangpui tlang dung kha nasina kan sawi kha a ni ta. Khalai dawr vel atang khan tan lei la. Aw tlang chu Tunah khan hetah Khawnglungah kan chho a, kan kan bial atangin Khawnglungah kan chho a, Khawnglung atangin Lungchhuanah kan tlang chho a tikhan khitah lengah kan kal a tikhan North Vanlaiphaiah khatiang khanin kan phei a, chuan sawmi tlangpui lam pan khan hemi leng atang khan Biate lampang panin kan kal ta. Lailen an tia, Lailenah chuanin Assam Rifle, Lungdar Assam Rifle ho khan lo awm a. Mahse kha an fel khawp mai, kawng min lo kian a ni. Kan kal kha kalkawng atangin an ni chu i Beginner Benicular te an lo nei tha a, khang te khanin min lo hmu vek a, kan zat nen lam khan an hre vek a, keini kha sawmriat vel kan ni ta, kan ralthuam neih dan zawng zawng nen khan min lo hre vek a, chuan kawng kha min lo kian a ni. Khua atanga thlang lampang deuh ah aw chhak lampang zawk ah a ni. Tah chuanin chul a awm a, chutah chuanin an lo insaseng a. Keini kha khua khan thlanmual Khawlu lampang thlanmual ah khan kan chawl a, kan hotu te nen khan an han in au a, tah chuan a an han in chhang deuh a, mahse a tur ve ve mah kha inpek kha zai ka en rel chuang lo a, a nakinah chuanin bomb in min rawn vawm ta, vawm bawk khanin chhang let rawh an tia, tah chuan rei lo te chu kan inkap ve. Mahse keini tana khan inkah nasa hlawt lo sa hlawt lo kha nia avangin kan hotute khanin kal lai kan ni bawk si a, heti laia ih kan inkah vak hi tangkaina awm lo e, i tawlhsan daih ang u, i kalsan daih ang u an tia, tichuan kan tawlh liam san ta, biate ah kan lut phei a. Tichuan zanah nula tlangval ho ten a thingpui nen min lo hmuak a, zana thleng kan nia. An fel khawp mai, biate ho te pawh a a nuam kan ti khawp mai, zan kan han riak te chu a nuam kan tih zia mai nia. A a ni lo A khang lai chuan maw khiti lai vel kha vai ho kha kha lungdarah khan an awm a ni mai a, a bak chu Vai post kha awm lo hrim hrim ta sipai post kha khiang lai velah khian maw lungdar chu a awm a ni mai a, a awm chhun a ni mai a, chu north vanlai phaiah te pawh an awm lo reng reng a nia khi laiah chuanin ih a lo thaw veng riau a kan bialah hi chuan an tam lutuk a sipai ram tinah hian post an hung a. Hemi lunglei district bikah khan maw lunglei in bial chhung a hma mi in enkawl ah khan. Aw, kan enkawl keimahni bial chhung biakah chuan Assam Rifle ho an awm a, a ram tin mai hian khu inhnaih te te hian post an hung fur mai a, au post ang deuh te hi maw? Khatiang kha a lo ni ve lo a, khi lam chu S Battalion area a lo ni ta. Tah chuanin S Battalion ho te an hotute kaihhruaina in tikhan kan kal zel an bial chhungah khan. A nih chu chu ka rilru lo awm mai mai chu nachin a khua kan lut a kan inkap i tih ah khan Enge ni vai ho hi heti in han inkah dawn hian rilrua Pathian auhna leh tawngtaina ang chi te i nei hman ngai em? Nangmah bik hrim hrim i hun tawn a nge ni? Mipa thahrui hemi taksa lum hian ngam ve hrim hrimna ang chi te awm ve em? A tawngtai na tiang ang lampang hi chu a awm vak lem lo a mahni tawk a kan hawk lak ve deuh lai hawk lak ve deuh lai khatiang lam kha rilru ah pawh awm hman lo a amarawh chu hei kan chhuah dawn reng reng hian khawiah pawh awm ila kan hemi kan awm hmun kan han sawn dawn emaw ih petrol in kan kal dawn emaw a nih loh leh ambush a kan kal dawn emaw anih pawhin ih kan hotute hian kan hotute chu la tirhkoh kan nei theuh a, unit tin hian khang kan tirhkoh te khan tawngtai nan min thlah thlap zel a maw? Kha kha kan ring tawh mai ni ber ang chu. A ni lutuk a, a ni leh a ni leh a ngaihnawm lai tur vel thil kan zawt chhuak mai mai teng che. Meizial te kha in zu chak thin awm se a hrehawm duh em? In inpai vek awm si lo, tunlai in duh duh a lam thei awm si lo vang a. Khang lai khan a meizial tih lam pawh kha rilruah khan kan a zuk phei chu kan kan zu ve tho mai a, engtin nge ni kan neih dan pawh kha ka hrethiam lo khang a ve chu maw te nau deuh a. An a ni leh maw i rilṭam tih vela hi enge ni i enge ni chawnghei hian in awm zing em? A khatih lai velah kha chuan maw rilṭam leh chawhmeh tih vel hi chu a awm vak lo. A chhan chu khawtinah hian kan hotuten demand an siam ta. Chu khawtina demand an siam kha VCP te khan an lo collect ta. Chu chu kan camp ah te hianin camp atang te hianin kan order thin a nih avang camp ah te hian ih rawn dah tur en te kawng lakah te a dahna hmun tur an te tichuan camp atanga an dahna hmun atang te chu kan han la thin a maw aw khati laiah kha chuanin ah mipui nena tang ho tak tak kha kan ni bawk a chuvang chuanin ih khawtlangah khanin tikhan buhfai te khan lo khawn a khami an khawn ah kha tikhan ah an rawn dah ta dahna hmun tur an tih ah khan chutah tang chuan keini kan lo la ve leh a chutiang chu nia khati hun lai 67 64 ah 70 hnu lampang thil pawh khan rilṭam leh khati ang chawhmeh tih tak tak kha chu a ram dangah te chuan ka hre ve lo a kan hre fai ve phak lo a keimahni I hriat ve phak chin leh kan tawn ve phak chinah hi chuan khatiang ang rilṭam leh chawhmeh tih tak tak kha chu khati lak kha kan van nei, kan nei vak lo. A nih ta chu a nih leh mi chi hrang hrangin awmkhawm chiah kan ngaihtuah zalenna sual a kal kha enge ni discipline kan ti dawn nge eng a sap tawng inthununna lampangah hian Mizo hi kan tla chhe thin chiah tih angah hian a hreawm chang hi awm thin viau ang a tiraw. E, discipline chu maw? Kan nei tha lutuk. Chutih zawk maw? Umm. Hotu te thu hei a khawkhat tlangval sual tak tak leh a ho deuh deuh ngaihtuahna in ang lo deuh deuh kalkhawm ngang kan nia mahse chuti chung pawh chuan discipline hi kan hotu ten an vawng tha a. Kan nei tha lutuk discipline chu maw? A nih chu nih chu. Thunun har lutuk lehkha teh anga kawhmawh bawl lehkha teh ang sual fal deuh pawh kha tumah hi keimahni ho zingah chuanin ih unit dang te chu kan va hriatpui phak lo va, keimahni unit chhungah chuan khatiang khan awm vak lo, a mak lutuk. A nih chu nih chu, in fak awm a nih chu chu lai te chuan ka ti. A chhan chu nia kawhmawh bawl i ti hei Eng nge ni sual ping ling ve deuh deuh khatiang hei khaw khatah chuan an awm ve thin hi. Khatiang thaza rual kal chak deuh vek khan ni lawm a thenkhat chu maw. Ngaihtuahna tawi ve fe se u. Kan kal chhan te kan hre tlang ni turah te pawh kan ngai deuh a. Keini pawn mak kan ti alawm a dik tak chuan. In inzirtir ngun em? Khami hnam thuthlung kha. Zirtir ngun teh reng e a. Nitin in sawi thin ngei nge. Kan kal chhan ber kha a ni bawk a, kan hotu ten theihnghilh hian hlau a, mi Pathian thu te pawh hi chang vawn te kan nei a, khatiang ang khanin kan in ti thlap thin. A nih tak chu. Kan han zin chhuah dawn ni khua te pawh hian tawngtai hma te na chang chuan kan Pathian thu vawn che hei chanchin tha zo han a ziak bung 15. Chang riat thu thleng hian kan vawng thin a maw? Kha kha kan sawi rual thin a chang chuan. Tikhan kan tirhkoh te an tawngtai a kan kal chhuak thin. Discipline chu kan nei tha lutuk, a mak lutuk, thu kan awi tlang. A nih chu a nih chu. E, a ropui ka tih chu lai takah chuan mi tam tak kalkhawm hi chu inthunun hi har thin a, a chhan chu hlawh nei lem lo, tlawmngaihna avang leh ram leh hnam tana inpekna a nih rual khan thenkhat chu ngaihtuahna tawi deuh deuh leh silai hum tawh chuan lo inti pa fal deuh te awm a ni a. Inhawngtuten fak awm ka ti, hnam hnam an chiang, an beih tura movement an chiang ka ti khang lai hun chuan tiraw. Aw, kan hotute hi an fel em mai a hlawm a. In mi an hruai a che ho, nangmahni ho pawh kha thuawihna nunin thuawih bawi an hruai lut thiam che u. In thinlungah an tuh hneh tihna a ni mai tiraw? Ni e, ni teh reng mai. Keini kha chu unau ang mai hei tun hnu thleng pawh hian khang laia underground ho te reng reng kha chu unau ang mai hian kan in en a, khawiah pawh inhmu ila induhsakna tinreng hian kan la induhsak a maw? A mak lutuk. A chhan chu a chhan chu inchhungkhur a chhuak a, khatianga awm ho a, a kum a kum 20 tel insurgency a rambuai awm a inzui in nih chuan maw a lo theih lo vang ka lai kha chu. Kan in lainat hlawm lutuk tunah pawh hian. Chuanin a nih leh ka pu khilai biate lampang chanchin atang khan kan sawi zawm leh dawn a mi ang. Aw biate biate khanin thawkah kan lut phei a ni. Chumia a lawmawm ve deuh mai thil pakhat chu Kawlhawk khan Junior Volunteer khan lo indin a nih kha. An khua atanga KM khat vel ang turah hianin i Tlangdung mar nuam ang reng deuh mai hi a awm a, motor kawng anga laih vek a ni bawk a. Chutah chuan zingah khan min lo chang, min lo ambush siam a, a kan thiante phawk deuh te phei chu a an let tawp tawp mai a. Mitiang te khan hlim awm ang reng leh lamah chuan maw hang te ang khan ang rilru chen pawh khan khate ang bo. Ruaka kha a lutin a hneh ve tlat a maw? Chuan Sialhawkah chuan kan lut phei a, an bangla te khanin min lo hmuak a, nula tlangval hian kan kalna reng rengah hian nula tlangval zawng zawng hian min lo hmuak thin a maw? Tichuan ruai hi min buatsaih ziah bawk a, min buatsaih sak ngei ngei a, chutiang chuan kan awm thin a, tichuan Sialhawkah chuanin zan kan riak a. Tichuan Sialhawk atang chuan Biate chu kan thleng a, haih Biate ka tih tlangpui chu kan lut phei ta. Tichuan kan contingent te chu kan han dah a, keimahni bial lampang pan chuanin hetah tlangpui atang khawlai lungah kan chhuk thla a, tikhan mat kan kang a, keimahni bial lamah kan chhuk thla a, tichuan kan han thleng thla a. Tawh bawk nen engemaw chen chu thla khat emaw chu kan han awm nia kan hotu ten Christmas hmangin i mahni i duh duhna lamah i kal ang u an ti a tichuan keini chu Mualthuamah kha tih lai chuan kan awm avangin Mualthuamah khan kan hawng ve ta a tichuan 67 leh hun chu kan hmang zo a nih chu. Chuan Christmas vel chu in han hmang a, in han haw hnuah chuan a join ang hun tura te kha in siam leh ang nge? Aw, siam leh vek e, RV khan siam a. Tlaibawi va bualpui mi khi lai mi kha aw. I ning lei district bawk khi maw? Chhip phir ami khi. E, bualpui vi ni e, bualpui vi. Aw, bual bualpui vi, aw bualpui vi ah khian. In rendezvous tur tihna a ni maw? Umm, RV an tia tah chuanin in pan khawm tur an tia. Kum thar kan han hmang zo kha tichuan kan chhuak chho ve leh nghal a, tichuan kan han inhmu khawm leh ta. Chung atang chuan keimahni bial chhung hrang hrang kha kan fang a, kan vak. Umm. Lunglei lam chu mi chan leh tunglai chuan. Lunglei lam ni e, heti lai keimahni bial chhung kha kan kual kan kual a changin then hlumah te khati khan a kawl hawk a hmun hrang hranga kan tih kual thin a ni. Keimahni bial chhung chuan camp hi a tlangpui thuin chawlhkar hnih kan awm nei chu kan awm rei pawl a niang. Engzat te nge in awm tlangpui chung chuan? Engzat? Khatia in patrolling tih mai ang, in in kal kual in kal kual na mi engzat te nge nih tlangpui hlawm thin? Chang chuanin 80 te 70. A pawimawh dan a zir khanin kan kal kual thin a. I tin a hmasain camp te lo sa tawk te an lo awm thin a maw tikhan kan camp hi kan sawn reng a, a chhan chu i security thilah khan i a ngai reng a awm kha chu a ngam awm lo ka sawi ang khan bial chhungah hi chuanin sipai an tam a, haulawng an awm a, chhip phir an awm a, ser tlangpui an awm a, mual thuam an awm a maw khatiang khanin an tam avangin i kan bial chhungah khanin Post hrang hrang kha tam si a, khutah then hlum lamah ni se, ni lung chem an lo awm bawk a. Hmun a nia hnai te te vek kha ni sia, kha vang khan i security ah a pawimawh si avang khan sawrkar hnih bak hi kan awm ngai lo kan camp ah. A nih chu nih chu. Chuan a nih leh camp hi ramhnuai i enge ni kham hnuaiah te kham chawr dawh hnuai kan tih ang chi te maw Hetiang hmun kawkel deuhah hian nge in sa a, khawhawi nuam deuhah te nge sak thin? A, kawrte kam leh luipui kamah te pawh hian kan sa a, hmun rem lai deuhah hian tlem a i ram pil ril deuh nia kan ngaih laiah chuan maw? A nih chu ni chu. Mutbu leh tih vel pawh in keng chuang lem lo ang tiraw? Em sak te chuan kan tham lo ve tawh lutuk a hnuah te phei kha chuan kan peih zung zung mai a ni. He kem sak a chu maw? Aw. A nih leh mutbu tih vel ang chi te hei tunlai anga intih pep hlup ang chi kha chu awm vak lo ang tiraw? E awm se a khang lai te chuanin kan rethei tlang a thingtlang mi te chu khati hun lai te chuan kan rethei a tute mai pawh kha puan hna pahnih pathum nei te kha chu nei than ni mai. A ni tak chu. A nih leh thawmhnaw lampang hi Thawmhnaw chhia vel hi a tam duh ngawt lo maw? Thawmhnaw tet tih vel te. E, thawmhnaw tet te chu kan thui reng ringawt mai ni. Kan thuamhnaw hi a lo tet lo thei si lo a, tin inthlakna te kan lo nei tam lem lo a, chuvang chuan mahse i nichinah khan ka han sawi hmai deuh chu khutah East Pakistan-ah khan kan hotu ten i form an thui tir ve a ni, green green suit hi. Chu chu 68 kum tir lampang khanin i an thui tir kha an zu la a, tichuan kan an sem ta. Chungte chu kan nei ve thin form chu maw? Tin, chumi hma chuan hemi room-a contingent-a kan kal khan sipai form pangngai tak kha kan dawng vek bawk a, pheikhawk te nen lam khan chungte chu kan thuamhnaw neih chu a ni ve deuh mai. A ni, ramhnuai a han kal tlauh tlauh chuan pheikhawk te pawh a lo chhe tawk a awm zel ang a tiraw? Aw, teh reng mai. A tawpah te phei chuan ah hei tunlaia rubber shoe kan tih ang deuh hi Bangladesh aw Bangladesh ka tih leh dawn thin East Pakistan a mite khan zu la chhuak a ni a kaih a kaih vet tih ang vel te lam kan bun mai mai chu. Kawng kawng hi mumal taka in kal dawn lo tihna ania chu in kalna velah chuan tawrh a. En zawn hi ni mai. Kawng zawm chawpa i kan kalna tur lam a kha tin zawn a kawng lo a khati laia kal tawp khan mai mual dung leh kawr te hi kan kawng chu ni mai. Mobility in thiam dawn a nih chu engemaw zawng tak chuan ka ti. Sipai tawngkam takin tlang ram heng lai vel awm dan chu in hrechiang dawn nih chu. Keimahni area chhung na nana chu kan vawng bel khawp mai vawn pawh hi. Chuan a nih leh ka pu i Chulai bawr velah chuan kum in han tla leh tawp tihna nge tih duty vel a Aw chuan 68 chuan kum chu kan tla kum kan han inhmukhawm kha chutah Bualpui atangin Ramlaituia kan phei a, tichuan Ramlaituia kan phei kha Thenzawl vai khan lo kal a dawn a, tichuan ambush tur an ti a, tichuan ambush position ah khanin An awm a, chutah erawh chuan kei chu ka tel ve lo a, a chhan chu ka dam lo avangin a thlang ei lo ah khanin i tual chhung tlangval pahnih kha min dah thlak tir a, tichuan min hruai a, kei chu ei lo ah ka awm a, thiante ho. Neih loh. Aw neih loh ah khan Thenzawl bul neih loh ah sawn tah sawnin min dah thla a, tichuan an lo chang a, chutah chuanin WT te leh LMG magazine te silai te pawh an man nual mai. A chan tha zawkah an awm a ni maw hnam sipai ho? Aw, aw a chan tha zawkah khan an lo awm a, a tel ve nan pawh it awm ang reng khawp mai a, kan tel ve thei sil dam lo taksa nat miau chuan an che tha ve khawp mai an tan che nasa an ti. Kan sio ber khanin hetah ramlai tuiah sio a thu dawn a, Chuvang chuan in rawn chhuah tur a ni lo a ti bur mai a an tia maw? Umm. Pa ve thei dawn viau a ni che chu. Umm. Khatiang khanin a hmun hrang hrangah te hianin kan kei kual nasa alawm kha tih hun lai kha chuanin a khaw awmna hmun nghet tak tak hi a neih theih lo va, khung lai vanva te, lui dung te, a hmun hrang hrang sekhum ram hrang hrangah hian camp kan sa maw? Camp sak lohna khua hi a awm vak lo. A nih chu a nih chu. Chuan ila nih leh i dam lo ta, operation chu nei tan hlawhtling ta, chuan neih loh ah chuan engtir rei nge i awm a, engtin nge i in kal chho zel dan a kha? Ka han ka han ziah ve deuh khan tikhan ka chhuak chho leh a, tikhan anmahni neih loh khua bawk khan min hruai chho a tichuan thiante ho chu ka zawm ve leh mai. A nih chu a nih chu. Chuan operation dangah te hmun dangah te in kal chho zel nge a nih in duty na ngai in lut leh hrih chung lai chuan. A, operation kha kha tih lai chu kan nei vak lo a maw? Keimahni bial fan kha ni mai a, keimahni bial hmun hrang hrang a kha tih kan insawn kual a, kan tih nek nek khan kum chu lo vei ve leh mai a. Tikhan kum Christmas A lo hun khan tikhan ka nih keimahni duhna laiah khan Christmas te pawh chu kan han ṭin ve leh a. RV an siam a tikhan kan inhmukhawm leh a. Sawmruk leh pakua ah khanin khawthlang lamah East Pakistan-ah chhuk thlak vek tur tih order kha a lo awm ta. Tichuan East Pakistan-ah khan kan chhuk thla ta hlawm a, keini chu chhuk thla tlai pawlah kan tang a, kan kap. Chumi chu maw ka lo pawt bung lawk hrin a, lawkin kha lai kha ka zawh duh nu, sipai kha hmun hrang hrang Northern Zone te, East te, West te khatiang chi hrang hrang kha sipai kha duty na area kha insiam hlawm anga nangni pawh lunglei leh lai chhe bawr velah Thenzawl te khang bawr vel Haulawng maw Sertlang tih bawr velah te inkual inkual a sipai dang te pawh hnam sipai dang te pawh hmun dah te hian an kual an kual kha ih pu ten hotu ten than tih lo a East Pakistan a chhuk thlak a hlawm a awm tur tiin order an chhuah nge ka lai kha. Kha kha kan hotu te hianin East Pakistan ah khanin ih an lo be fel a heti laia Kual kual a khatiang awm ringawt kha tha tawk an ngai lo nge ni tinin enkawlna kawng chungchang thua te pawh thenkhat sawtah chhim lamah lunglei piah lamah ke battalion te an lo awm a, sawtah hmar lamah Z battalion te V te khawchhak lamah S te maw khatiang anga hmun tin hmun tanga awm kan nih avang khan kan hotute khan East Pakistan ah khanin awm ho kha tha in an hria aniang chu tin training na te pawh I neih te pawh tha an tia, tul an tia. Tichuan sawmruk leh pakua chuanin East Pakistan-ah chhuk vek tur an ti ta. Tichuanin order kha a awm ta. Kan chhuk ta a ni sawmruk leh pakua chuan. Tichuan East Pakistan-ah. Aw, keini kha sipai lak tur an tia, lak belh tur an tia, thenkhat kan area chhunga mi kha kan la hlawm a, thenkhat khat te kha chuan chung te chu kan han buaipui avang khan kan assistant hovin kan chhuk ta tlai a, keimahni unit battalion hrim hrimah chuan a tlai ber kan nia, kan thlen thlak chuan thiante ho chu khutah an lo thleng thla vek tawh a, tichuan Seiva kamah kan chhuk thla a, khutah lawngkawr Thlang lampang Seiva lui kamah khan kan zin beng bel a, K Battalion nen, S Battalion nen, keini T Battalion nen kan nia tin Police kan tih ang ho kha an awm bawk a, tichuan chung bakah chuanin MTS kan tia Military Training School te pawh kha khati lai khan kan nei ta. Tah chuanin keini hote chu laiah chuan kan awm a, mahse Thenkhat te erawh chu hetah mah hmuam lamah te hian an awm ve thung ta, hmar lampang battalion ho chu Z te, K te, ah Z te, ih V te, Chaw te ang reng, L te kha ang ho kha hetah capital guard in an awm ta. Keini chu tiang chuan kan awm. ve thung ta. Khulai kan awm. Enge ni khulai a in awm hma vel kha ka let leh lawk anga ka zawt leh chak em mai che a. Aw. Chawhmeh vel. Duh lai lai i duh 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 tawkin min zawt rawh. Chawhmeh vel chawhmeh vel han dap velah hian hotu sahan kah mai thei a aw lem silai ken chuan khang lai velah kha. Sa te chu khati lai kha chuanin chutiang angin sa kan englo vak lo a kah chuan kap ve tho a. Kan hotute hian khati laiah chuan engmah inkhap kha awm lem lo a. Kan chawhmeh chu khati laiah chuan eng eng maw mai mai dal a tiang vel leh hrui zik khatiang zawn chawp kha a ni ve mai. A ni tak chu a ni tak a, chu that chu ka lai te kha kan zawt mai mai che. Chuan khulai tlem ah chuan Kem ah chuan in thleng thla ta, engtin zel nge kha laiah khan sawi chho zel teh? Kem kan hawn sa atah chuanin hun engemaw chen kha kan awm ta, tichuan kan NCO ho kha khitah training kem ah khan an training na an awm ta, unit hrang hrang atang khan battalion hrang hrang atang khan an lo kal a NCO ho kha, chutah chuan training chu an nei ta, chumi training an han chhuah zawh hnuah khan ih Mahni battalion theuhah khanin training na kha an nei leh chhawng ta. Chutiang chuan khulai East Pakistan Reserve Ngawpuiah chuan training na kha na men lo khan kan nei ta. Keimahni tawkah chuanin kan nuam kan ti ve khawp mai khawlai kan awm chu. Amaherawhchu khati laiah khan kan han awm kha kum tawp dawn lampangah hianin Engati nge ni kan hotu ten a tha an tih nge ni ka hre lo a, lawngkawr tlangah chhuah chhoh tur an tia 64 leh pakua chu sawi vakam a kan camp ah chuan awm tling tla lo ta chuan kan chhuak chho leh ta lawngkawr tlangah chuan camp kan sa a, chutah chuan kan han awm ta engemaw chen chu. Chuta kan awm lai chu ania vai ho ina min rawn tek tak ni. Pharva nen khian a pharva ka tih Marpara, Marpara camp khi a lang chiang khawp a, chutah chuan kan camp pawh a lang chiang a, tlang dunga khatia awm ut kha ni bawk sia, kan in ep chiah a nia. Chutiang ang a nih avang chuan kan camp kha a an lo en thla fo thin a nih a rinawm a. Tini tak chu Sabatia training in khami kan camp hluiah khutah Seivakawngah khanin mi kan awm nghe nghe a. Chumi kan awm hlan chuanin kan camp kha an S Brazilian camp nen khanin an rawn bei ta vai ho khan. An lo inchah khawm a pharhva ah khan, a pharhva ka tih leh tei vet a marpara ah khan an inchah khawm a aw. Tichuan kan camp khan rawn bei ta. Chutah chuanin kan hotute khan an lo set fuh tawk chiah lo deuh nge ni, duty te kha an lo dah tho a, dah phei chu eng nge ni, engmah an hriat loh dan kha ka hriat ka han hriat pui phak lo a. Tichuan zan lai velah khan kan Duty khan thawm awm tlat mai silai thawm ang riau mai te min rawn kai tho vek a, tichuan keini ho kha 30 vel kan nia, Chapatia training kha, chutah chuanin silai thawm ngei a ni tih kan hriat khan reinforce tur khan kan chho ta, muangchangin kan chho ta, kan han thlen chuan khua a eng tawh a, chuan kan camp khan lo hal vek a. Chutih laiah chuan kan nau keimah hruai ve lian thuam keimahni khua kan nau tak tak kha an lo a hma pawh a dam lo chak lo lutuk kha a nia a lo tan chhet insaseng ve hman lo a niang chu maw ka ring an tual laiah khanin a lo let bam mai a kan han hmuh chu a rilru hi an la duh ang reng khawp mai a a mi hemi a bek velah te hmun hrang hrangah hian an lo vit a beng te kha an lo hleh sak a maw. Awle, khati zawng kha tun tuma Pu Si Hmingmawia Mizo National Army a tan laia a tawn hriat ngaihnawm tak chhuah khatna a ni a. Remchang dangah kan la rawn chhunzawm leh dawn nia. Ngaithlatute in za vai chungah lawmthu ka sawi a, tin he channel hi a than len kan duh ve a. Theihpatawp chhuah subscribe, like and notification bell min hmehsak turin ka han ngen bawk che u a ni e.